Siam that leh theih eng thil mah awm tawh chuang lova theihnghilh a tha zawk e, a rawn ti ve leh lawm lawm mah sela inhum ruh teuh chung chuan a thusawi te pawh chhang let tawh lovin kan in lam pan chuan ka chhuak zui ta vang vang zawk a nih kha. A par dawn si lo, bung ngahna, ziaktu Vanlalpeki Fanai. Tap zawih zawih chung hian inchhungah chuan ka inpal lut deuh nawk nawk tawh a. U Thana te pa fa khan min lo en duh kher mai. Chutah room lama lo tawm bo mek ka u chu va luh chilhin an nupa khumah chuan tap zawih zawih chung hian ka va thu ve ta hnawk bawk a. Min rawn ngaihven rang viau bawk. Mami, enga tinge a, enge thil awmzia? Ring lem lo taka a rawn tih chuan nat lutuk avang hian tawng chhuah hi a lo harsa ni tih ka hrethiam ve ta chiah. Chhungril atang lahin min rawn hnawh ut ut bawk si nen ka tawng hlei thei meuh lo chu a ni e. Mahse ka tawng chhuah theih rual rual chuan zaidam tak hian, U, enga tinge hetiang thil hi ka chunga i thlen tir a? Enga tinge hetiang em em a na tur hian kei hi min siam tak? Maw, enga tinge? Ka aw te chu a tham chhe zo vek tawh a, ring taka au chhuah nghek pawh duh mah ila ka thei lo. Tha a khur chhuak vek tawh a, mittui ni se a hul duh der bawk si lo, a hrehawm ngawih ngawih hi a ni mai e. Eng chungchang nge mawi rawn sawi hi le? Eng thil chu nge sawi tum a? A aw chu a khur ve tan tih ka hre thei a, ka sawi tum awmzia pawh hi a hriat ngei ka ring. Engah nge hriat sanga kha dawt hmanga thu i lo fah a? Kei hi dawta min puhna chhan. Heti em em a kan inkar tih chhiat i duhna chhan hi ka hrethiam lo. A chhan min hrilh rawh. Sum vangin maw? Ka thinrim lutuk chu ka sa deuh pup pup tawh a. Mahse ka rawl erawh a la ring chuang hauh lo. A pasal fanaute khan kan thawm hi lo hre ve lem lo mahse a pawi pawh ka ti hran lo. Dawt a inhek maw? A tu chu maw dawt ka lo hrilh a, ve leh ngawt thin che hian Hriatsanga te in lam atangin i rawn haw chho chiah a, anni khuan dawt hmangin i thluak kha an lo suk sak leh tawh zawk che a ni lo maw? Ngaihdan nih loh hmel fahrana a rawn tih leh chuan ka theih tawp a vin leh tap chungin, Dawt a ni lo, nang hian thil tha lo tam tak hi ka chungah thlen tir i hreh ngai lova, i thlen tir fo tawh bawk. Nangmah vang vek a nih hi i hria em? Hetianga ka awm chhan hi nangmah vang. Mi pahnihin hmangaih em em te inkar ti chhia a min then hrangtu pawh nangmah tho. I hria em? Ka haw lutuk che tiin ka tap zui leh ta bawrh bawrh a, ka insum thei tawh thlawt lo va ni e. Aw, anih chuan engkim chawk chhe vek tu ah chuan min han puh ta pauh che. Kei hian maw i tana tha lo tur ka ngaihtuah ngai lo tih lo hre tawh dawn nia, a ti ve leh nghat a. I hlawk ve na tur a nih dawn phawt chuan nang hian tih hreh reng reng i nei hleinem. Theih sela chuan kei pawh hi min hralh duh tawh hial ang chu mawle. Ka tih rual chuan ka biang lehlam chu a rawn thip nghal zawk mai a. Khati em em a ka unaunu thinrim inseh ruh leh inpet ruh kha ka hmuh awm pawh ka la hre lo hial. Chutiang bawkin kei pawh hetiang em em a ka nat leh thinrim hi ka ring phak ngai lo zawk. Hriatsanga nupui neih tur thu ka hriat lai ai fe khan tunah hian ka na tawh zawk niin ka inhria a. Nia, tha te te a thil kal ve laiin dawt thu hmanga boruak ti chhe vek tu an lo awm leh a. A titu pawh tu dang mah ni lovin ka unau nu, ka pianpui leh ka thisen zawm ngei mai hi a la ni zui. A na ve chiang em asin. He inah pawh hian ka awm peih tawh lo, ka chhuak dawn ti let ve hmakin ka mittui hru hul pah sawk sawk chung chuan ka room lamah ka tlan phei nghal a. Ka u thung kha chu a lo ngawi kar tawh mai. A theih dan ang anga ka thawmhnaw te pawh khung fel ve sawk sawkin a khat tawkin ka mittui bawk chu a rawn tla leh thin a. Chu mawlh chuan thil tih zung zung chu a ti harsa in min ti khawmuang vek lo thei lo. Ka thaw leh kawk kawk zel bawk. Ka insiam zova, bag khai bawr luk chunga room ka han chhuahsan lai min lo hmutu U Thantea leh a fate chuan a ngaihna hriat loh hmel fe hian kei chu min rawn bawh zui ta tuau tuau a. Naupang pahnihte phei kha chu an tap titih tawh zawk. Muante, enge thil awmzia? Tun ang hunah bag nen khawngaih kalh dawn a? U Thana chuan ngaihdan nih loh hmel fahran hian a rawn ti zui ta mawlh mawlh a, ka chhang let lem lo. Naupang pahnihte lah khan tap chungin min kuah bet nawk nawk a. A nute, khawiah mah kal suh aw, kan lo kal duh, an ti ve hliam hliam reng tawh a. Ka mittui mawlh mai chu dan sen rual hi a ni tawh lo. Chutah U Thana chu lungawi lo tih hriat zetin an room lamah a tlan let zui ta a. Hetih lai hian kei pawh inchhung chu chhuahsan a inkhai chhuah ka lo tum ve mek bawk. Naupangte lah chu an tap uar tulh tulh leh nghal emaw ni. Eng nge thil awmzia, eng thil nge thleng a? ti tuar tuarin kei chu an awrawl vin lutuk leh ring em em bawk si avang khan ka lo chhing zui leh sawk sawk thin a. Chutih lai vek chuan ka phone chu rawn ri a, ka thian pakhat Ruathlui tih lova thuruk engkim min vawn himpui thin tu Mahmingi chuan min rawn call a lo ni. Nichina ka insiam pah khan ani hi chu ka chanchin te va hrilhin ka text lawk vek tawh hrim hrim a, min rawn hruai nghal a tum bawk. Ka lo thleng tawh a, Khaipui te i tul dawn em? rawn ti ve sawk sawkin a ngaih loh thu chuan ka lo chhang vat a. Tichuan naupang pahnih keimah vanga tap hlap hlap reng te pawh chu mittui nen kalsanin Mahmingi awmna lamah chuan ka kal zui ta zawk. Mahmingi hi thingtlang nula ve tho niin Aizawlah hian hna vanga kum chuang fe lo awm tawh a ni a. Mahni chauha in luah thang a lo ni sa bawk nen ti hian a theih chhung chu a chenna lamah ka va fin ve rih phawt dawn a ni e. Ka tan pawh hian a tha zawk. Ka unaunu bulah kha chuan zan khat lek pawh ni se riah chhunzawm leh hi ka thei lo va. A hmel ka hmuh ruala ka natna te hriat chhuah thar leh fo ngai tur pawh ka peih tawh lo hrim hrim. In chanchin chu zia lo ka tiin pawi ka ti hle mai. Nia, a tira hriat sang an thil awmzia min rawn hrilh hriat pawh khan mak ka lo ti ve riau tawh a. U Sangi chu hetiang ti duh mi ni thei turah hian ka lo ruat ngai lo reng reng. Mak ka ti ve thlawt. Heti em em a sum thil tih theihna in a lo bual a ta mai hi a inhmeh lo. Mak ka ti ngawih ngawih. Mahmingi chuan a ti mawlh mawlh a. Min hnem pah a, ka sam te chu a chul pah hliau hliau reng bawk. Kei ve thung erawh chuan ṭah nan hun ka chhiar a, sawi tur ber pawh hre lovin a khat tawk hian ka mittui te chu ka hru leh mawlh mawlh ṭhin. Umm, eng pawh ni se hahdam tum la, U Sangi pawh thil tisualtu ni mah se i unau nu a nih angin ngaidam hram hram ang che. Ani pawhin inchhir hun a la rawn nei ve leh em em ang. Chuan hetah hian inthlahrunna tur pakhat mah awm lova i duh chen chen i khawsa ve anga, heta tangin hna te pawh kan kal rual thin tawh ang chu tiraw? a rawn ti leh ta zung zung a. Ka thutna khumah chuan zawi zet leh kawm chal hian ka mu thla ve hnawk thei. Ka chau a ni e, ka chau hluah hluah. Zankhua mai khan muhil hlei thei lovin Hriatsanga nena kan nunhlui te ka han ngaihtuah kir ve ngial a. A ni asin, ani nen khan kan hlim thin a, tumah dang kan ngai bik lo. Ni e, U Sangi rawn inrawlh tan a, engkim a rawn chhiat phah vek hma kha chuan midang reng reng ngai lovin hmangaihna kan chen dun a, tu dang mah kan ngai lo ve bawk a. Kan pahnih hma hun chauh kha kan thlir lawk ve thin. Khang hun leh ni te kha kohkir theih ni dawn tawh lo mah sela, siam that leh tluk a chak erawh hi chu ka nei lo thung. Mahse, tun atan chuan a theih tawh si lo. A theih tawh ngai dawn bawk hek lo. Siam that theih ni tawh lo mahse mi pahnih hmangaihna ti chhia a ti khaw lo vek tu a nih avang hrim hrim pawhin ka haw zual ngawih ngawih a ni ber e. Ka thinte thleng chuan a rawn tawt zui leh up up thei nia. Chutah, muhil thei dawn lo tak ngial a inhriain thawm dim tak chuan ka tho chhuak a, pawn lamah ka chhuak zui ta ringawt. Pawn boruak nuam leh thaw veng tak te, thlifim thaw heuh heuh thin leh van boruak zau taka thla leh arsi pe tuar mai te chu inchawih mawi vel ka tiin van lam chu ka thlir chho vang vang mai a. Ka khua hi a va han har tak em. Amah kha ka ngai a ni. Mahse, ani kha chu ka ta ni tawh lovin mi pakhat tan chauha inserh hrang tawh tura ruat a ni tawh a. Ka tan hi chuan a awm ve thei tawh lo. Chung thil te chuan min ti na em em reng a, engtin nge kei hian hma lam panin ke ka pen thei ang? Chak taka kal ka tum ve laiin hetiang boruak hian min rawn um pha leh thin si a, ka tlu leh nge nge zel chu a nih hi. Mahse ka tho chhuak ang, ka tho chhuak thei tur a ni. Hei hi ka hma lam hun tura khuanu duan fel tawh a nih avangin mahni chauha kal chu ka zir that leh a tul dawn tih pawh ka hria a, ka thei em emin ka ring. Ni thum chhung vel kha chu chaw i a tui thei lo leh pek a, zan ni se ka mu chhe em em bawk a. Ka taksa te pawh kha an tla ve kawk kawk theiin ka hria. A thiam dan dan hian Mahmingi pawhin min hnem ve mawlh mawlh thin a, min fuih nasa bawk a, kei pawhin insiam that chu ka tum leh ta sauh sauh mai. Chawlhkar khat a liam leh meuh chuan Pathian zarah ka zia awm chho leh ta viau a, ka thil lo tawn tawh leh ka hreawm tawrh hnu te pawh kha ngaihtuah tam duh tawh lovin ka hma a thil awm eng pawh mai chu ka pal tlang thiam ta viau zel e. I u nena in chanchin kha vawiinah ka lo hre chauh a, a mualpho thlak thin hle mai. Midangin an hriat tam hma khan haw phei leh la tha ang. A chhan leh vang ni se a ho lu lai nasa mai si a, haw phei leh vat ang che. Ka nu khan phone atangin min rawn hau ve hmuar hmuar reng a. Chhan let ngaihna tak pawh ka hre lo. Tin, tun maiah hi chuan haw let tumna ka la nei hran lo va. A tul a ni chuan mahni pawhin ka invawm hrang ve lawp lawp tawh mai a niang chu. Chu erawh Mahmingi hian a remti kher lo mai thei. Eng pawh thlengin ka u khan ngaihdam pawh min rawn dil leh ta teh reng se, thil hi a hma ang khan a awm thei tawh dawn chuang lo va, a ngaihdam dilna pawh chu ka phut buai peih ta lo law law e. Ka nu chu ka u hnena kir leh ka tum loh zia thu te hrilhin min ngaihtuah hah lo tur chuan ka ti zui nghal bawk a, a ngaihdan chu a ni lo hle. Mahse, sawi thui tur erawh a nei zui lem lo thung. Ka duh tawh loh chin a thlen a kaihhruai ka harsat theih thin zia hre chiangtu chu amah ka nu ngei hi a ni miau thin a. Nula puitling tia chhiar theih ka ni ve tawh a, mahni ka in enkawl thei tawh bawk a, min lo ngaihtuah duh suh se ka ti ta mai. I lo dam tha maw? Ka ke pen lai tawp chawtin ka melh ngai chu ka melh tlawk tlawk ringawt a. Umm, kha aw kha ka hriat hnu ngei a ni, ka hre lutuk tlat. Chutah, zawi muanga ka han inher nak chuan amah ngei mai kha min hmachhawn zawng hian min hnaih taka a lo ding ta ran mai tih ka hmu a. Ka lungphu te hi a rang zui vek tawh ni maiin ka hre hial. Hun eng emaw chen liam tawh hnua intawng leh kan nih vang nge, amahah khan danglam tam tak a lo awm ve tawh a, ka hmu thei bawk. A mitmeng hman atanga la danglam ve lo. Kha mitmeng thuk tak leh pawisawi lo zeta min rawn melh tak avang chuan kei pawhin a lak atanga mit laksawn chu harsa ka lo ti ve leh hle tawh. Ka dam alawm, nang zawk, tia ka han chhan let takah chuan amah pawh chu rawn che zui leh ta hrutin rang zet hian a mitte chu a han khap zui leh ta sak sak a. Za vak lo tih hriat zet hian a rawn nui zui leh ta sak. Ka dam chu a ni mai e, ti rawh thu phawt ila. Amah zawkin rawn tih leh takah chuan kan awmna hmun chu Mahmingi inchhung a ni tih ka hre chhuak leh ta chauh a, a zia lo thin teh e. Thutthleng seia kan thut fel leh te te hnuah chuan tawngna chang pawh ka hre leh ta chauh. Ka awmna hi tuin nge hrilh che a? ti chhuak hmasa berin hmana a tih fo thin dan ang bawk khan a lo nui sak sak reng mai. Hriat theih dan hi chu awm zel mai. Chu chu dan tha ila i dam tha tak zet em tih hi rawn hriat ka duh a, chuan i ngaihawm lutuk bawk a rawn ti leh ta a. A thil sawi zawh chiah vang khan kei erawh ka lo mur ru ve chuai chuai theiin ka hria. A hmel ka hmuh hma a ka sawi duh leh sawi chhuah chak thil tam tak te kha a hmel a rawn lan rual rual hian an bo zui nghal duak thei a. Ngaihtuah chhuah tak ngial pawh chu thil harsa tak a ni. A mi uap hi a na thin em a. A hma ang tho khan a kiangah hi chuan ngai ka awh hlei thei lo chu a nih ber hi maw? I nupui neih ni te khan i hlim niin ka lo hria a, a nuam ang tiraw nupui neih chu. Amah va melh zauh chunga ka tih leh chuan ani pawhin keimah atangin a mit chu laksawn harsa a ti tih ka hrethiam mai. Min melh ve vang vang reng bawk. Ka hlim chu i ring tak tak em? Hlim turin min duh em? Rawn ti ve leh sapin ka nui hmel te chu an bo leh duak tawh a, hrehawm ka ti. Dinhmun khirh lutuk a din reng mai hi hrehawm ka ti hluah hluah. I hlim ka beisei, i mamawh bawk alawm, lo ti ve leh in zawi muang hian ka mal chunga ka dah ka kut chu a rawn ban ta de de mai a. A che vel chu thawk pawh thaw tha ngam loin ka lo en ve kar ringawt. Chutah, ka kut a rawn hum fel chiah tiin pawn lamah chuan thawm a rawn awm a, rei lo te ah Mahmingi kha inchhungah chuan rawn lut zui vein keini pahnih chu kan lo meng phawk nasa teh asin. Mahmingi lah chuan inthiam lo tih hriat zet a nui vur vur chung hian, Ehe, Hriatsanga chu i lo leng ve teh mial elaw? Ka lo luh hun hi a fuh lo viau em? a rawn ti lut nghal bawrh bawrh a. Hriata nen khan kan lo nui zui hak hak a. Kei chuan a lo haw hun hi a fuh tawk chiah ka ti ru ve thung. Ni lo sela chuan he mihring lakah hian ka tlawm nawn leh ngei ang a, tlukna ngai bawkah khan ka tlu nawn leh ang tih mawlh chu ka hlau a. Bul tan that leh hi a theih tawh loh tih hre chiang tu ber ka ni a, ani nen hian engti kawng pawhin la inhmangaih ve mah ila bul tan that chu kan tih tur a ni ve tawh lova, tawp san thei kan tum zawk tur a ni. Intheihnghilh tawn ila kan pahnih tan chuan chu tluk a awm lo tih pawh ka hre chiang a, na dawn hle mahse chu chu kan beiseina neih chhun a ni. Ma hming i rawn haw hnuah chuan hun rei pawh thu zui tawh lovin ni danga a rawn kal leh tur thu a sawi a, min haw san rih ta phawt a. Ka ngai nghal veng veng tih hi zep tur chuang pawh awm tawh lova, a awm ve lohna hmun hi chu ka tan chuan hmun reh leh thim engmah lo ang mai a ni miau alawm. Tin, heti em em a ka lo hmangaih hman pawh hi ama thiam loh nge ni anga keima thiam loh zawk. Dawt thu pakhat vangin ani kha chuan awlsam takin min kalsan thei a, kei erawh chu mal taka hringnun hmang tura hnutchhiah ka ni tel bawk a nih kha. Ka theihnghilh reng reng lo asin. Mahse, a rim ka hriat a, a hming leh a aw nalh tak ka hriat rual a ka danglam leh thinna erawh hi chu a thiam loh ni tawh lovin ka thiam loh liau liau zawk a ni ngei ang. Tum ve thin viau mah ila a lakah hian ka thinrim rei thei ngai lo va, ka ngai a, ka vawn nun reng a tul leh thin. Engtikah tak he buaina chhumpui hian min kian san ang maw? Kiang vat vat sela nun thar leh khawvel thar hlaka chen ve tawh ka va han chak teh reng em? Chumi hunah chuan thinlung takin ka nui ve tawh ang a, ka hlimna hian a vawr tawp a thleng tawh ngei bawk ang. Hun chu a kal ngai rengin a kal ve bek bek zel a. Ramchhuanmawia pawhin min beidawn san chu khawi lamah ka awmna hmun te chu khawi emaw atanga lo hre chhuak ve zelin min rawn zawng chhuak leh ta nge nge nih kha. Zantin mai hian min rawn len chilh chu a tum leh ta tluk tluk a. Mahse, he thinlung kawngkhar leh beidawng tawh bawk si hian ani chu hnar chi kima lo hnar tawh lovin a mawi tawk lek hian ka lo kawm ve fo tawh zawk. A hlim phah ve viau thinin ka hria. Zan khat pawh boruak dang hip vel pah a len chhuah dan chu a rawt ve miau avangin ka lo rem tih sak ta a, a lawm kher mai. Chumi zan chuan Aizawl khaw chhunga thalai ho fuan khawmna ber leh mite tlawh pawhna hmun hrang hrang nuam tak tak te chu tlawh kual dunin nuam pawh ka ti ve phian. Mahse, haw mai tuma ka lo inbuatsaih lai vel chuan Hriatsanga leh a nupui leng chhuak ve te nen kan intawk ve leh ta chiah a. Kei leh Hriata mawlh mai chu sawifiah thiam phak baka nasain kan lungphu a rawn rang awm asin. Inbiak tuma din kher chu a ngai lo. Kan inkalpelh pah te chuan ani nen chuan khaw dang hawi thei lo lekin kan mit zawk chu a intawng fuh laklawh a. Chu chuan thu tam tak a sawi pah mawlh mawlh bawk awm asin. Tin, a rawn meng thip tha ram ram viau bawk a. Inbe thei ni ngat ila chuan a lungawi lohna thu tam tak a sawi chhuak leh ngei ang le. A nupuiin duat taka a kuahna te, hlim nui sang chunga a biak seuh seuhna te pawh kha ngaihven thei lo khawpin keimahah chauh a rilru chu a dah tawh zawk a ni tih chiang takin ka va hmu thei a. Ka na zual leh ta ngawih ngawih. Tun hma ang kha chu ni thei sela chuan Ramchhuanmawia bula awm tur pawh hi ka ni lova, a kiangah ngei sawn hlim taka awm vein hlim nui hmel ka pu ve bawk ang a. Inthurual tak khan kan pahnih chauhin kan duhzawng thil chi hrang hrang te kha kan sawi dun leh mai mai tur hi a ni a. Mahse, eng thil nge maw ka ngaihtuah kual tak chiam thin le ka ti. Zomuanpui, heng i ngaihtuahna awmze nei lo tak tak te hi vawm bo la, hma lam pana hlim taka awm tum rawh, i thei, i thei tih hria ang che. A ni, saw i ngaihtuah chhuak fo tur a ni tawh lo va nia. Ka ngaihtuahna fim zawk chuan harsa takin ka mitte chu min lak kian sak thei ta hram a, ka thawl zui hawk. Chutah, Haw tawh mai ang aw, i chau deuhin ka hria. Ram chhuan mawiin a rawn tih chuan ngawi rengin ka lu ka lo bu ve nghat nghat tawh a. Haw thuai thuai a mut hahdam vang vang mai chu ka chak tawh ber reng a ni. Inchhung ka luh rualin ram chhuan mawia pawh chu ka ngaihsak tha peih meuh tawh lova. Room lamah ka tlan lut nghal vat. A polite loh thlak viau tih chu hre mai ila, keimah hi ka awm dan a dik leh thei tawh lova ka insum hman lo. A duh dan dan khan lo awm ve phawt teh se. Amah kawm turin Mahmingi awm ve tho alawm. Khuma ka mut rual rual chuan ka phone te chu ka han bih ve leh thuak thuak a. Chutah Hriatsanga message thar chu a lo awm ve reng a ni tih ka hmu nghal, ka en vat bawk. Zanin zet chu i rawn chhuahpui chhe lo khawp mai, ka thik thei dawn alawm. Tak taka hlim deuh khan awm ro aw tih hi a lo ni. Nasa zet hian ka thaw zui nghal hawk thei. A message tur chu type ve leh nghal vatin, Thik lo ve, nupui tha tak i nei tawh a, patling nih tum la, chhungkaw inngahna tlak pa nih tum bawk ang che ka lo ti ve ta a. A sin rang viau bawk. Thik suh intih ngawt thei a ni lo asin. Thinlung atanga rawn chhuak a nih tawh hi chuan a harsa ve duh em a, min hrethiam dawn nia rawn ti ve lehin chhang let loh chuan a message zawk chu ka lo melh ta vang vang ringawt. Mahse a tawp nan tiin duh tawk ang, hetiang chungchang hi sawi dun tur pawh kan ni tawh lo. Hetah hian tawp ila biak tam loh te zir ve bawk ang ka ti leh ta a. Phone chu dahin muthilh zui hmak chu ka han tum ve bawk a. Mahse, message tawn rawn ri leh ral ral thin chuan rang zetin ka phone bawk min ban tir leh nge nge thin. Min ngaidam dawn nia tih ringawt hi a lo thawn let a. Thil thleng tawh zawng zawngah khan ka ngaidam fel vek a ni tih hi a hrethiam lo tak zet emaw ni le. Ka engkim hian an ngaidam a theihnghilh sak vek a ni tawh zawk asin. Khatiang a nih hnu khan a hranpa inhmuhna leh inbiakna mumal kan nei dun tawh ngai lova. Mahni hna lo buai ve bawk nen chuan thil dang pawh hi ka ngaihtuah tam vak hman lo thin. Chutih rualin ka awmna hre fuh tawhtu Ramchhuanmawia ve thung kha chu an la rawn kal zan tin ve a, tun hma ai thlawt kha chuan kei pawhin ka lo ngaina tawhin ka kawm thiam phian tawh a, ka do ren run tawh lem lo bawk. Chutih rual erawh chuan hmasawnpui tumna rilru erawh ka la pu lem lo thung a, hun lah ka la ti hek lo. Rilru kil khat a riak reng mihring hi ka theihnghilh hmin hma loh chuan hma pawh hi ka sawn hlei thei tawhin ka inring lo hial e. Chutiang zelin Ramchhuanmawia chuan nitin deuh thaw hian ka hna bang chu min lo nghak ve thin a, ka hnial duh tawh lem lo ka tih kha. Eitur chi hrang hrang lah hi min rawn ken sak reng a, a lawmawm hrim hrim ka ti tawh mai. Call hmanga min rawn zawt tu chu Ramchhuanmawia ni lovin Hriatsanga zawk a lo ni daih pek a, ka thin a phu zui dup dup thei. Kan bang chu a ni mai, enga tinge tia ka han chhan chuan ani chu a lo khuh leh khak khak phawt a. Hetah kawngpuiah ka nghak che a, lo chho la a rawn ti leh a nih chu. Nga tinge theihnghilh tum che a theih tawp ka chhuah ve leh i lo inlan leh zel thin le. Ka hring nunah hian i bet nghet tawh lutuk a, theihnghilh thei ni tawh lo tihna aniang tiraw, a pawi ngawt mai. Umm, ti ringawt a chhang let ve in phur lem lo tak chuan ka kal chho ve hnak hnak a. Awle, tun hma ang tho khan ani chu a bike ngheng ar ar chung leh kut kuang kuah hian a lo ding ngawi leh reng tawh a. Min la hmu ve chuang lo tiin rei vak lo chhung chu thawm chhuah lo hian ka melh ta ngawt ngawt ringawt. Engvanga theihnghilh harsa em em nge mawi nih le ka ti thin. Hetiang reng renga mipa ka lungdumtu leh ka thinlungin a hnawl bo theih loh hi ka la tawng ngai lo va. A vawi khatna nih vang te pawh nia nge. Ka dam chhunga ka hriat reng tawh tur sul hnu min hnutchhiahin ka tan erawh a par zui thei tawh chuang si lo va. Khuanu hi a va fair lo tak em tia chung lam dem rum rum chang te pawh ka nei ve ta fo mai. Hai, eng thil ngei rawn ngaihtuah chhoh vung vung a, min rawn tih takah chuan harh chhuak deuh zawkin ka meng zau kawk thei. Ani kha ka hma chiah hian a lo ding reng tawh nia. Ai, eng ni lo ve, hetiang ai tih kher hi ka beisei lo lutuk a, chu bakah a tha ber angem tih hi ka ngaihtuah bawk, ka lo tih ve lai chuan a thaw ri deuh hrawk chu hriat zui tur a awm a, min rawn kuah nghal nghe nghe nih kha. A thim zawng hlir hian thil hi thlir lo la, nupui pasal inneihsan tawh hnuah a inbiak theih tawh lo va, inkawm tawh loh tur tih thu ziak leh hnutchhiah a awm kher em ni? A awm lo tiraw? Nui sang chunga rawn tih chuan ka lo kiai ve sak. Mahse, thil tha ber leh dik ber ni tawh chuang si lo lawm, inhmu tawh lo zawk ang. Min hawsan rawh, ka lo ti let ve leh hmak bawk a. Min nuih zui ta var var mai. Lo kal phawt teh, ka va thlah haw ang che ti leh hramin a bike awmna lamah chuan min nawr phei ta dawt dawt a. A mi ze ngai reng kha a la nei a ni tih ka hriat chuan tlemin ka awm pawh a nuam ve leh ta deuh. Bike a ka thut chhung zawng khan thu pakhat mah sawi belh tur hi ka hre tawh lo va, ka kha a chih zo ta nge ka hre lo ka ngawi reng ringawt. In kan thlen hnuah pawh chuan tirh hawn leh tumin tawngkam nen theih tawp chu han chhuah ve bawk mai la, awmzia erawh a nei tam lo kher mai. Inchhungah chuan min rawn zui lut zelin thawk leh khatah min pawt ding zui chawt a, ka khawng nghal vek ni maiin ka hria. Min la ngaidam thei lo vem ni? Engvangin nge hetiang hian min khawsak khum reng a? Hmana nangmah kha i ni leh thei angem? A aw chu a vawt ruih tawh a, a khur der der bawk niin a lang. Ka ngaidam vek tawh che, siam that thei awm tawh lo mahse ka ngaidam vek che. Mahse maw, hmana keimah ang kha chu beisei tawh lo la ka duh, a theih tawh lo va ni. Mittui tling piau chunga ka sawi zawh rual chuan a lamah min pawt lehin chiang em em hian a awmah chuan min bei tir ta hle hle a. Ka che zui tha ngam tawh lo hrim hrim. Min en teh, zawi sapa a rawn tih leh lai te chuan men ngaihna hre lovin ka mit te chu ka ti che kual ralh ralh reng a. Chutah ka khabe chu rawn dawmin min kuai dak ta vat a. Kan inmelh chiang lutuk kha chhuan lam siamna hun a awm map tawh lo. Min la hmangaih a, min la theihnghilh bik lo a ni tiraw? a rawn ti leh a. Ka chil te chu ka lem zui khawlh tawh mai. Engtin nge chhanna ka pek tak ang ka hre mai tawh lo. A zawhna kha thu dik veka ka chhan let chuan keimahah tawp thei lovin min kiansan duh lovang tih hi ka hlau ve si a, ka tha te chu a rawn khur lek lek tawh mai. Aih, ka duh tawh lo che, ka hmangaih tawh hek lo che, khawngaihin min kiansan la, i nupui leh i fa lo piang tur tan chauh i rilru kha pe tawh zawk rawh, khawngaihin. Mittui tla phung chunga kalsan ka tum lai chuan ring deuh hlek hian a rawn au chhuak ve ta that mai. Dawt i sawi, dawt i sawi tih ka hria lawm. Ka kalsan theih che i duh vang chauhin hetiang tawngkam hi i rawn phuh chhuak tih pawh ka hrethiam vek, mi mawlah min ngai suh. A tap lek lek tawh tih chu ka hre reng, ka khawngaih a ni. Mi mawl i nih si loh chuan eng aiah nge inchhir lehna tur thil kha i ti a, sawi teh. Kei hian khang hun zawng zawng khan ka lo nghak ve che a, min biak hun nghakin zan pawh mu tha thei lo khawpin ka ngaihtuah thin che sin. A hun lai khan engah nge thu dik kha min hrilh mai lo. Min ring tawk lova hetiang hian i duh loh lakah i dam chhung hun hman ral thak a tul dawn ta nih hi. A hun lai khan thu dik hai lan tumin bei mai ta che. Thinrim luat avanga tap zawih zawihin ka duh aia tam chu ka sawi chhuak zo ta vek mai. Fiah em em hian ani pawhin min lo la en ve reng ringawt. Ka tihpalh a hun lai khan ka na em a, tin rinhlelh theih tur khan mipa dang inleng tlang nel tak i lo nei ve thin bawk nen ka tihpalh tak zet a ni. Thudik pawh hriat tum hmasa lova hetiang thil ka thlen tur hi maw hreawm ka ti. Mahse, nang lo chu hmangaih dang ka nei tawh lova, ka neih leh theih pawh ka inring bawk hek lo. Bul tan that i duh em? I duh phawt chuan sawi la, engkim hi mualpho huamin i tan chuan ka pal tlang vek mai ang. Khawngaihin sawi teh. Ngen ngawl taka a rawn tih chu chawp leh chila lo hnawl sakin ka lu ka thing zui nawk nawk bawk. Ka thei lo, i nupui leh i fa lo piang mai tur te kha hrehawm taka dah ka duh lo. Keimah avanga ka hmeichhiat puihna tuar lai hmel hmuh hi ka thei lo va ni. Min hawsan la, rawn inlan tawh lo zawk mai rawh. Khawngaihin, ka ngenna che hi min ngaihthlak sak la, min zah sak hram rawh, tiin ka tap hlawp hlawp tawh mai. Chutiang bawkin ani pawh kha a bang bik chuang lo. A mittui hru pah zauh zauh chunga min rawn pan hnaiin nghet zet hian min kuah leh ta chawt mai a. A tap zui ve ta bawrh bawrh, min tina tak zet thin a ni. Kal tawh rawh, tia kalsawn tir ka tum lai chuan rang em em hian ka biang tawn tawn ah a rawn dawm bet a, chiang lutukin min fawp zui ta vang vang mai. Ka lo hnial thei bik lo, hrehawm ti ru tak chungin ka lo dawh ve a. A tawpah erawh chuan ka namsawn ve thei ta hram a. Ka hmui te pawh chu a hmuh ve reng lai chuan na zet hian ka hru fai nghal zung zung bawk. Min hawhsan phawt rawh, heng hi thil tha ber a ni lo tih i hriat kha. Pathian ruat kan ni a, a samsuih kan nih tak zet chuan kan la intawng leh em em ang. Pathian khian keini pahnih tan hian khawvel hnuhnung leh thar zawk a lo buatsaih ngeiin ka ring e, ka ti zui leh malh malh a. Ngawi reng hian a lo khap zui ve fak fak reng mai. I duh danin kan kal ang, mahse engtik hunah pawh i tan hian ka awm reng ang a, Koh theih rengin ka awm ang tih hi chu min lo hriat sak ve dawn nia. Mamawh i neih hunah pawh kei hi min rawn hre ve reng thin ang che, ka kal ang e, tiin hre em em chung chuan ka kut pawh chu a thlah ve thei ta hram a. A kal liam tur mawlh mai chu ka en zui theih dak thlawt lo avangin room lamah ka tlan lut nghal thuai a. Khum chungah chuan thu in theih pa tawpin ka va tap zui ta hlawp hlawp mai. Hetiang kan ni bik hi chu a pawi ngawt mai tiraw? Ka sawi tawh kha. Chung lam khian zah a ngai ang a, kan pahnih tan hi chuan khawvel hnuhnung zawk a lo buatsaih ngei ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Lungngai suh aw. Ni e, kei pawh hi i tan ka ding reng ang a, i mamawh huna i pan thei turin ngawi reng hian ka lo thlir ve thin dawn che alawm. Ka la hmangaih tak zet che, Hriatsang. Par chhuak ve ngai lo tur kha kuhmum kha ti chhe mai lovin ka lo nghak fan fan ang a. A par chhuak dawn ta lo a nih pawhin khuanu remruat danah ka lawm zel mai a niang chu tiraw. Nang leh kei hi chu intawng tura duan niin kumkhua erawh kan tan a ni ve ta lo a nih dawn hi a na khawp mai. Mahse ka tuar chhuak thei em em ang. Mahse ka tuar chhuak thei em em thung ang tih hi ka ring tlat a ni. Hemi hnu hi chuan inbiak chhunzawmna nei lovin hun leh ni te kan chhiar chho ve bek bek reng a. Ṭah chang te pawh la awm ve fo ṭhin mahsela Pathian hian lungngai taka hun kan hman reng hi a lo phal bik lo te pawh a ni ang. Hlim taka nuihna tur thil tam tak min rawn tawn tir ve leh ṭhinin chung hunah chuan Mahmingi hi a pawimawh zual lawr lak ka ti lo thei lo. Hetiang em em a min hmangaihtu leh ka hmalam hun min thlirpui thiamtu thian tha ka nei hi ka lawmin ka hlim a, chakna tam tak min pek belh a ni ka ti lo thei lo. A ni tih lovah chuan Ramchhuana hi a pawimawh leh bawk a. A ni pawh hian tunah rih chuan hmangaihna chungchang te kha min sawipui tawh rih lovin thian ang hian kan inzui ve ta thin a. Ni tin deuh thaw inhmu ta na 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 chuan ngainatna chin tam tak ka nei ve tawh bawk. Tin, misual a nih lohna hian ka rilru hi a la lian zual em em a, ka hlim theihna tura duhin theihtawp a chhuah ve thin tih ka hmu bawk a. A kianga han awm vel pawh ka thlahlelin ka phur ta thin khawp mai. Thian tha tak a ni e ka ti lo thei lo. Tunah chuan ka nu leh ka unaute pawh khan ka duhthlanna min pawmsak ve tawh a, min tilui tawh ngai bik lo. Tin, ka u pawh khan vawi tam tak min thlemin a kianga awm tur pawh chuan min rawn sawm ve thin mahse ka duh tawh lem lo thung a. An hnena awm kha ka duh lova, ka chak tawh vang lam ni lovin awm duh lohna chhan lian tak dang ka neih zawk vang a ni. Nia, ka u te chhungkaw bula ka khawsak leh chuan amah ngei mai kha loh theih lohna vangin ka hmuh fo a tul leh dawn tih ka hria a, ka zuam tawh lo a ni ber mai. Keimah ka inhriat chian tluk zetin kha mihring hnawl harsa ka tih thin zia kha ka hre chiang thawkhat ve tawh a. A hmel ka hmuh ruala ka danglam leh tur zawng zawng te nen hian hmuh fo loh ka thlang ta zawk a ni e, ka tuar chhuak thei lo mai ang. Mahse zan khat erawh chu kan veng chhungah tlangval pakhat mitthi kan nei hlauh mai a. Loh theih lovin kan inhmuh leh ngei a tul dawn tlat. Hei chu ka hriat lawk kha a ni ve reng reng a, a chhan pawh tuna kan veng mitthi hi hriat sanga thian pakhat ni vein a boral tih ka hriat rual rual khan a ni pawh kha a rawn kal dawn tih hi chu ka lo ring lawk sa daih tawh a, a lo kal ta reng bawk. Nula han nih ve takah chuan veng chhunga chhiat tawk te chu kal loh ngawt thu awm hek lo. Kei leh Mahmingi pawh chu mithi in lamah chuan kan inzui lut ve ta nge nge a. Ruang an zalhna bul lamah chuan thutna tur thutthleng awl a lo la awm zui. Hmun dang reng reng chu an thut khah vek tawh vangin zak chung chung chuan chu lam chu kan pan dun ve ta rawi a. Ka thu fel, ka tawngtai zo chiah tia ka han hawi chhuak leh chu ka hma chiah tlar hnung zawkah khan Hriatsanga kha ka va hmu leh ta mai a. Chiang em em hian min lo la en reng chu niin ka mit zui sulh ni maiin ka inhre tawh. Rang taka ka mit chu la sawn nghalin hmun dangte chu ka han thlir kual ve tak ngial a, mahse awmzia a awm lo. Amah ah bawk khan ka mit chu tawp leh thinin a ni lah khan a hma ang tho khan min lo la en reng bawk si a. Mahmingi hnenah chuan thutna inthlengpui mai te chu ka rawt hman lek lek tawh. Mahse, awmzia awm tam dawn chuang lo tih ka hre chiang. Kan inhmatawn chiang em a ni. Ka tih ngaihna hre lo chuan maimit chhing chunga zai ve ngial te chu ka han tum thin a, ka thei thlawt lo, ka thiam lo a ni zawk mah. A mitmeng leh min rawn melh dan em em ah chuan a pawi ka sawi ta emaw intih hial te pawh awl rum rum dawn a, a meng thip si, a lungawi lo viau a ni tih chu ka hria alawm. Nia, ka chungah hian lawmna tur eng thil mah nei tawh lova, beidawng turin ka siam a, ka kaltir bawk a, ka tina em em ang tih chu ka ring. Mahse, hun hmasa lama min tih dan kha ka ngaihtuah kir chang erawh chuan ngaidam fel vek tawh mah ila ka na nawn leh thin. Ka mamawh laiin a awm duh lova, biak ka tumna a haider lui char char bawk a. Ka u dawt sawiah tawlh thuin thu dik hai lan a tum miah lo bawk a nih kha. Tin, zu leh sa ah tlanin tikhan fimkhur lo tak leh kei min ngaihtuahna chhe te pawh nei hauh lo khan nula dang a va kawp zui leh duh bawk a nia. Khatih hun chhung zawng khan kei hian eng thil nge ka lo tih ve? Rinawm takin ka lo nghak a, a lo let hun tur thlirin hun leh ni te ka lo chhiar thin a. Mittui nen ka lo nghak fan fan a nih kha. Tun thleng hian kei chu ti hian ka la awm reng asin. Heng zawng zawngah hian ka ngaihdam tawh thu sawi zo vek tawh mah ila theihnghilh erawh harsa tak a ni e. A theih loh, ka dam chhung hian ka theihnghilh tawh lo bawk ang. Kan va zung ve lawk dawn em ni? Ma hmingin a rawn tih chuan ka lo mu thlu veng veng tawh a ni tih ka inhre chhuak chiah a, a zia lo thin teh e. Ka mit ka men leh ruala ka thil hmuh hmasak ber chu amah tho kha niin chiang fahran hian min lo la en veng veng tih ka hria a, ka hawisawn nghal daih. Pawn kan chhuah fel rualin zunna tur hmun biru deuh chu kan zawng nghal sawk sawk a, nuih te hi a za duh lek lek zawk. Zanin hi tlaivar zan tur a nih angin a kha tawkin zunna tur kan la dap chawp reng dawn chu a nih hmel a, a peihawm lo teh e. Kan zung zo, kan puan bih te kan siam mawlh mawlh lai, kan lo tih tih dun ve nak nak lai chuan hnung lam atang hian min rawn be ta thut mai a, ka phu zuang dawr thei. Min la nuih zui. Min lo nghak ula, kan lut rual dawn nia. Hriat Sangan a rawn tih chuan Ma Hmingi nen khan kan lo inmelh leh ralh ralh thin a. Ma Hmingin, Nghak mai ila a rawn tih tak si ah chuan mahni chauh a lo zuk luh thu awm hek lo, ka aw ve ta ringawt. Tichuan, a meizial zuk te kan nghah leh te te hnu chuan lut turin kan inzui leh ta ṭham ṭham hlawm a. Chutah Hriata bawk chuan, Ka bulah rawn insawn daih rawh u. Aizawl khaw bul lawkah an chhungte kha an rawn thleng khawm ṭep tawh a, in ṭhutna kha an rawn luah duh ang ka ring, a rawn tih chuan Mahmingi nen bawk kan lo inmelh leh ralh tawh. Ka duh angem tih pawh ka hrethiam lo ve. Mahse nia, an chhungte nge nge hi chuan ruang kil an duh ve thin si a tiin Hriatsanga bulah chuan kan thu sawn ve ta zawk. An inkarah kher min la thut tir zui. He mite pahnih over zia hi chu aw. Mahmingi pawh hi a nupui nei lai a ni tawh tih te pawh a hre ve reng a, min duhpui lutuk leh min lainat thin lutuk hi amah hi ka lo khawngaih let zawk. Ka chanchin engkim a bo bang awm lova min hriatpui vek tu kha a ni miau a, ti awm tak a ni e. A ti awm tak a ti e ka ti ta mai. Chutianga inhnaih fahrana kan han thu dun leh ta chu ka awm dan zawng zawng hi a buai zo vek niin ka hre leh tawh, ka khawr tut mai a. Ani lah khan a ruk thei ang berin ka kut te chu a rawn vuan a, a hum lum zui vang vang bawk a. Mihring kan thahnem ve bawk nen ka lo hnial duh ta bik lo a nih kha. Mahse chhungrilah erawh hi chuan inthiam lohna ka nei ve lo thei lo va, hrehawm pawh ka ti a. Kut inhum sak mai mai ang a lang mah se a nupui rilru tur ka dawn tel lo thei lo. Nuam pawh ka ti thlawt lo va ni. Muante, Zomuan, khua var dawn harh ve tawh rawh u. Tia min rawn sawi nak nak takah chuan muang chang hian ka han meng chhuak leh ta diar diar a. Kan awmna hmun chu mithiin a ni tih pawh ka hre chhuak ve leh ta chiah. Tin, Hriatsanga dar ngheng chung khan ka lo muhil bawk tih te ka hre leh a. Amah chu ka han melh chho nghal vat a, ani lah chu bang ngheng chung hian thlamuang em emin a lo la muhil sek sek a. Chu bakah ka kut pawh chu nghet fahran maiin a lo la hum bet tlat reng bawk tih chu ka hre zui leh ta. Ka nui ve ta suk mai. Ka kal bosan daih chu a hlauh hmel ka ti hle bawk. Kal bosan hi ka chak loh tehlul vei nen. A, ka ngaihtuah nawn tluk tluk peih tawh lo ve a, min ti hah. A kutah chuan na vak lo a kheuh sak zeuh thinin ani pawh chu a rawn meng chhuak ve ta hlawl mai a. Mut te chu a la kham loh hmel tak zet zet. A meng phelh phang mai alawm. Ka lama rawn hawi lai tak chuan Mahmingi nen khan nui tha chung hian kan lo melh ve reng a. A che lai ve zeuh tih pawh ka hria. Kan bang tep tawh ni maw? Rawn ti vei supin keiin ka lu ka lo bu ve nghat nghat reng a. A kha tawk hian a ham leh bai bai thin. Mahse, chuti chung chung pawh chuan ka kut a chelhna kha chu a la thlah duh chuang hauh lo va, a chelh nghet sauh emaw tih tur hian thlah mai chu a la tum hmel loh. A hre tawh lo zawk emaw ni le ka ti hial bawk. Ban hla sa tura kan din lai te chuan kan zai chhungte pawh chuan a la thlah duh chuang hauh lo va. A kha tawk hian ka han melh chho leh zeuh thin. A hre chhuak tawh lo reng reng nia. Mahse lal tawngtaina hun kan neih dawna ruaiah chuan a darah ka han nek deuh salh thin a, a ngaihna hriat loh hmel zet hian min rawn chhuk melh ta hu mai. Mitmei hmang hian ka kut chu ka zuk melh pah ta zauh zauh a, a hrethiam ve ta chiah. Chutah rang em em a min thlah chung hian tihpalh a ti zui leh nawk nawk a, ka lo nui vur vur tawh. Ban rual rual chuan mahni in lam theuh kan pan nghal sang sang avangin ani nen khan inhmuh falna hun kan nei thei tawh lo va, hmuh nawn tawh loh pawh ka pawi ti lem lo. Insum theihna ka hloh vaih zawngin a pawi dawn em mai. In kan thlen hnua kan zan lam thuamhnaw kan thlak lai te chuan ka taksa chu a rawn na zui ta ṭhem ṭhum mai a, ka ruh chuk tuah tin mai te chu rawn na chhuakin vawt ka ti a, ka khua a sik zui leh ta hluah mai a nih kha. Zan khat lek tlaivar te pawh hi ka zo lo ṭhin bik asin aw. Vawt nasa tak chuan min rawn tuam nghal hlupin ka chal ka dek zui vat a, a lo la sa vut mai bawk. Chutah rang lutuk a khum lam pan pah chuan khur hlawk hlawk chungin, Thiani, ka mu lawk dawn aw, ka na vek, ka khua rawn sik leh thut a ti nawk nawkin khumah chuan ka tlan lawn a. Puan chhah fahran nen chuan ka inlukhup zui ta nghal. A vawh dan chu pui tak a ni, a nuam lem lo. Heng thil vang te pawh hi nia, zan hi ka men rei ve duh ngai miah loh ni. Ka tlaivar hlek tawh chuan ti hian a tuk zingah ka buai tlangpui thin. Rin ai takin ka khawsik chu a reh tha duh lo phian mai a. Damdawi ka ei tawh hnuah pawh chuan awmzia reng reng nei thei lovin ziaawm lam ka pan thei thlawt lo va. Ka taksa na ni se a reh tha duh chuang bawk hek lo. Chutiang zelin ma hming i mang pawh chu ka ti ang ru tan tawh tih ka hria a, tih ngaihna vak ka hre bik chuang lo. Damdawiin te ka li duh em? Hetiang ringawt hi chu a dik theiin ka va hre lo tak. I khawsik ni se a reh tha duh miah si lo va, in check up thei tal la ka duh hle mai. Ma hmingin a rawn tih chuan lo chhang let peih lovin ka lo inlukhup lui deuh tlat a. Ka mit thip lutuk mai te chu tih hahdam nan tiin ka chhing zui vang vang bawk. Dik taka sawi chuan ka awm dan hi a nuam hlawl lo ve bawk alawm. Mahse, damdawiin a va in entir kher chu ka huphurh piah lamah natna dangdai leh hlauhawm tak te kha ka neih thu min lo hrilh palh ta se, ka duh lo ni rawh se, ka ngam thlawt lo a ni e. In check up chungchangah Mahmingi pawh ka tih beidawn thak takah chuan a ngawi zui ve ta hle hle a, min nawr lui duh ta bik lo. Tin, ni hnih chuang zet khawsikin min thlah duh loh takah chuan chaw ka ei thei mang lo va, mut ni se ka mu tlem em em reng a, chu chuan ka taksa te pawh chu rawn ti chhe ve tanin ni hnih chhung lek khan ka tla ve kawk kawk hman hial. Ka dam loh ni khatna ah kha chuan Mahmingi pawh kha a hna te kha thulh ni leng mai khan min awmpui ve a. Mahse, a hna chu thulh reng chi ni mawlh hek lo. Tunah erawh chuan ka duh dan angin hna ah pawh kal ve leh tawh a, mahni chauh chuan ni leng zakin ka lo awm dawn ta nih hmel. A khawhar thlak duh ve hle a, mahse keimah vang mai mai a ka thiannuin a hna a thulh phah reng kha ka duh dan a ni ve bo lo. A ni thumna rawn inher chhuak leh a, ka khawsik erawh kha chuan chhe te mahin min la thlah duh eih lo va, a hrehawmin ka hne tawh tak zet. Chumi ni chuan ka mut beh reng chu ning ve tawhin ka taksa chak lo chung chung chuan thutkhawmna lamah ka thu phei ve leh rih thin a. TV te pawh chu en ve ngial han tum thin mah ila ka mit thip lutuk avang khan ka meng rei thei tlat lo. Chutia, muhil leh muhil lo inkara ka lo awm ve mek lai chuan kawngka kik thawm a rawn awm a. Kawngka chu chhung lamah ka lo kalh hran lo bawk a, hawng mai tur chuan thei leh thei lo hian ka au zui ve ta tawk tawk. Ka tawng chu pawn lama mi khan a rawn hre ve thei a ni chek ang, rei lo te ah hian kawngka pawh chu a rawn hawng zui ve ta mai bawk a, ka meng phawk nasa nghal teh asin. Ni e, khatianga kawngka rawn kik tu kha tu dang mah ni lovin amah hriat sanga ngei a lo ni. Mak tihna hlir hian ka khat a, engtin nge inah ka awm dawn tih te hi rawn hriat theih zawk le ka ti. E, nang chu zawi sap a lo ti ve nghalin ani thung kha chuan nui var var chung hian kawngka te pawh kha a rawn kalh tha ve leh mai a. A che vel chu ngawi reng hian ka lo thlir zui reng ringawt. I dam lo tih ka lo hria a, ni thum lai a ni tawh leh nghal a ni maw? Engvangin nge damdawi in ai kal loh? A rawn ti zui leh nghal bawrh bawrh a. Ka bulah chuan a rawn thu thla ve a, thawk han lak zui halh pah hian ka chal te chu a rawn dek leh a. In entir ang, hetiang ringawta khawsik tawmbo pui reng hi chu a tha lo va nia. Kal ang aw, rawn ti leh mawlh mawlhin. Kei chuan nasa zet hian ka lu ka lo thing ve leh nawk nawk tawh a. Ka duh lo, damdawiin a kal hi ka chak hlawl lo. Ai, ti hian damdawi te ka han ei tam ve leh deuh anga ka dam ve mai ang. Damdawiin a kal chu ka duh lo. Min hruai lul suh, tiin ka tap lo chauh tawh hi a ni ber e. Mahse keimah ang thova mi luhlul hriat sanga lah chuan, Ni lo ve, engmah hlauhthawn tur thil a awm dawn lo. Doctor te khan i taksa tana tha tur damdawi an lo chawh che anga i dam vat thei zawk dawn asin. Ti rawh, insiam pawh a ngai lo ti khan a ni mai ti leh zung zungin ka hnial hneh thei dawn chuang lo tih ka inhria a. Hreh zet mai chuan ka lo bu zui ve ta nge nge a, ka va hup hurh teh lul. Waves hmanga ka hmai mawm lutuk ka hruk fai thuak thuak hnu leh ka sam bawr chhawr zet a rawn khuih mam leh vek hnuah chuan pawn lamah zawi muang leh dim te in min kai chhuak ta det det mai a. Bike a thu chho tur ringawt pawh khan keima tha chakna chauh chu a tawk zo leh hauh lo va, hriat sanga puihna tel lo chuan mi derdep leh chak lo tak mai chauh ka lo ni e. Damdawiin kan thlen hnuah pawh Hriatsanga chu hmanhmawh tawhin a phi buai reng tawh hi a ni hawt a. Keini aia kal hmasa zawk in entir tur te kha ngaihna thiamna a va dil kual leh zung zung a. Kei chu emergency tawh zia thu chu a va sawi kual leh ta par par mai a nih kha. Lo inthlahrung hle mah ila ka tan khan tih theih a awm lo ve a, ka meng hram hram chauh a ni tawh bawk si. A hrehawm tak zet hi a ni ber e. Mahse, Pathian khian mite thinlungah hna thawkin hriatsanga dilna te chu an lo pawm ve ta sap sap hlawm a, a hnuhnung ber ni tur kha mite thatna zarah ka inentir hmasa thei ber ta a ni, ka lawm tak meuh meuh. Tichuan ka thisen chu lain ka zun te thleng mai chuan min test sak fai ta vek a, result chu rei lutuk pawh nghah ngai lovin a rawn chhuak ve leh mai. Engkim chu a tha ti ila, ka zun kawng lam hi a lo fel chiah lo ve deuh a, chu chuan khawsik sang tak rawn siamin na chhawkna damdawi mai mai kha chuan min chhawk har ta deuh a nih hmel chu. Ka result ka hriat rual rual khan lawm avangin ka thaw zui huai thei. Chutih rual chuan tun hma aia ka in enkawl uluk leh zual chu a tul dawn tih pawh ka hria a, a harsa lo turah ngai phawt mai ang. Hemi ni atang hian chhum lo chat lovin Hriatsanga pawh chuan ka dam lo chu min rawn vil leh ta tluk tluk mai a. A nupui lakah pawh ka inthlahrung ve viau. Rawn hmuhin rawn hre ve kher lo pawh ni se keimahah hian inthiam lohna lian tak a awm sa tlat tawh a, hrehawm ka ti bang thei thin lo zawk a ni. Chutianga mahni chhungkua leh mahni hna pawh ngaihsak hlei thei lo khawpa kei ringawt min buaipui takah chuan hrehawm ti tak chungin ka kam khat leh ta nge nge a. Mahse eng atan mah a ngai duh chuang lo nia. I dam chian hma chu ka enkawlna hi i mamawh lawm ti ve tlatin tih ngaihna tak pawh ka hre thin lo. A kha tawkin Ramchuana pawh khan min rawn ngaihven ve tho mahsela min intineitu taka hriat sangah a lo khawsak ve fo takah chuan a rawn inlan khat ta tial tial a. A rei hnuah phei kha chuan a reh zui ta hmak a nih kha. Nikhat erawh chu ka message dawn thar chuan min ti phu ve deuh zawk thei, ka nghilh zui dup ni maiin ka inhre nghe nghe. Nia, Hriatsanga nupui hnen atang khan message chu ka dawng miau a ni. U Muante, ka pasal Hriata nen hian in tun hma nun thil thleng engkim te kha rawn hmuh in hriatpui ve lem lo che u mah ila, khawngaihin hun tha min han pe ve la. Ka pasal rilru hi hneh a, nanga theihnghilh theih nan che hian min han pui zawk ta che. Tunah chuan kan pahnih inkara kan fa tur pawh hi a lo piang ve tep tawh a. Ka fa hian pa a nei lo tur leh a pa a hre lo tur hi ka ngai ngam thei ngang bawk si lo. Khawngaih takin fahrah dinhmun a ding thei reng kan fa lo piang tur mawlh hi a hma hun tur min han ngaihtuah sak ve la. Hriata hi khawngaih takin lo haw tir ta che. Hetah a nupui leh a fa piang mai turin nghakhlel takin kan lo thlir reng tawh a nia tih chu a rawn thawn ta nual mai a. Thin phu dup dup chung leh mittui tling piauin a message chu ka chhiar chhuah sak ta vek a. Ka tiril te hi a rawn khur der der tawhin ka hre hial. Chu erawh thinrim vang ni hauh lovin Hriatsanga hnawt bo hlen tur anga ka insuang tu avanga chhungril natna zawk niin ka tih ngei erawh a tul dawn tih ka hre chiang a, ka na lawk a ni. Harsa ka ti lutuk ringawt. Tin, a nupui lakah pawh khan ka inthiam thei ngang dawn lo va, thupha ni se ka chawi seng bawk hek lo vang. Tunah chuan tawngkam ringawta inthiar fihlim tir tum aiin ngawi renga kal bo san mai chu ka tana tha zawk a ni tih ka hrethiam tawh a, chu hun lo thleng tur mawlh mai chu mittui nen ka nghak ta a ni. Dam tha pangngai taka thil engkim ka tih leh theih hnu chuan office te dawr kualin ka tih theih ang ang chu ka ti kual zui nghal mawlh mawlh a, ka zo fel thei hram e. Tunah chuan ka chunga mite thu chhuak chiah nghak tawhin Hriatsanga ka kal bosan hun tur a lo hnai ta. Ka hup hur a ni. Mahse, ka hup hur a ka hreh vang ringawt hian thil zawng zawng te kha an that leh phah tawh dawn chuang lo va. Chutih rual erawh chuan Hriatsanga nupui tan erawh kha chuan hlimna chhe te tal pawh a lo thlen ve thei tlat. Ka dam fel hnuah pawh a khat mawi tawk a rawn kal chu a la sim duh chuang reng reng lo va. Tun hma ang em em kha chuan a rawn lawr nitin zan tin tawh bik lo va. Ka tan pawh hian a thawven thlak letling zawk hial e. Chutih rualin ka ngai em em a, ni e ka zep lo, ka ngai lutuk ringawt. Nitin mai hian ka kiang a awm thei sela, hun te hmang ral dunin hlim takin titi dun leh ila tih tluka duh leh chak hi ka nei awm lo asin. Engkim mai te kha siam that leh theih niin hun hi her let theih chu ni ngat sela zawng, khang hun tluka her let chak kha ka hring nunah hian ka nei tawh kherin ka ring lo ve. Hmanlai chang ve mai tur kan pahnih nunhlui te kha chhui kirin zan hun chu ka hmang liam ve a, leiah hian ka hmangaih kha nei thei tawh dawn lo mah ila khawvel tharah erawh chuan ka ta tur liau liau a rawn pian ve tawh hi ka ring nghet tlat. Rin tlat pawh ka duh. Thla khat danga liam leh hnu chuan ka dilna te pawh kha chhanna hmu ve thei tawhin kei chu thingtlang khaw lamah transfer ka lo ni dawn ta a, ka phur hauh lo. Mahse tun atang chuan kei leh ka chhungte tan chauh nun hi ka hmang ve tawh ang a, nun bul ka tan tha leh ang a, chumi lam pan chu tumin chak takin ke ka pen tawh dawn a ni. Thu ka dawn dan bawh zuiin min transfer na tur thingtlang khaw pakhat lam chu midang pawh hrilh hre vak loin ka pan zui ta nal nal a. Tin, Aizawl khaw chhung ka chhuahsan rual rual khan mittui tla zawih zawih chungin Hriatsanga number leh amah biak pawh theihna tawh phawt chu ka delete a, ka block fai nghal vek bawk a. Heng zawng zawng te hi kan pahnih tana tha ber tur leh rilru fim pu chunga ka thil tih a nih bawk avangin ka inchhir leh hian ka ring lo. Inchhir tur lah ka ni bawk hek lo. Eng ang pawhin hrehawm se, na tawp khawk pawh tuar dawn mah ila he thil hi chu ka tih tawp ngei ngei a tul tih ka hria a. Mualpho aia thlanawm zawk inremna leh hlimna thlentu nih hi ka thil duh ber a ni thin reng a ni. Aizawl khawpela hmun hla em em mai han pan vang vang chu hnuk no te hi a chhuak awlsam bikin lunghlui pawh a leng zui nghal rum rum thei hial a. Ka awmna tur khua ka thlen ngat phei kha chuan ka lung hi a leng zual em em tawh a, kir leh mai te kha ka chak rum rum hial nia. Thla khat dang ka awm leh hnuah pawh ka lunglenna khan min la kian san tha duh hauh lo va, ka hmangaih kha ka ngai em a ni. A tel ve lohna hmun hi chu hmun reh leh khawhar mai niin a ho ru em em mai hian ka hre bawk a. Va biak that leh mai te kha ka chak phah thin hial asin. Mahse, chu chu thil tih chi leh thil tha ber a ni tawh lo tih hre chiangtu chu keimah hi ka ni a. Ka duh thlanna avanga helai hmuna awm pawh hi ka ni bawk. Ka tuar ve tur a ni. Thiannu Mahmingi sawi danah kha chuan khatia ka kal bo hnu rei vak lovah khan Hriatsanga chu a lo va leng phei leh ni awm tak a ni a, ka chanchin ngaihven tura kal a ni. Mahse khatia ni eng emaw zat chhung hmuh tur awm lova ka reh zui tak vang vangah kha chuan ka phone number ah lah min be tlang thei tawh bawk si lo nen a mang ang khan Mahmingi chu ka chanchin a lo va zawt ta sek mai a. A tawpah chuan thudik chu an lo inhrilh ta ngei a ni ang. A tuar thiam lo hle tih te thlengin min rawn hrilh ve ta a. Min biak pawh theihna tur number te pawh chu a lo dil a, mahse Mahmingi erawh kha chuan ka phone a chhiat thuin a lo chhang hlauh mai. Hetianga ngawi renga ka kal bo san danah hian a nupui kha mawhchhiahin a lo haw tir bawk a ni awm a. Mahse nau nei mai tawh tur a nihna amah hriat a chhungte zawk chuan amah pawh rawn lem lovin a nupui tlan chu an lo va koh sak leh a ni awm a. Heti chung pawh hian Mahmingi chu a lo va tlawh awl lovin ka chanchin tih loh chu sawi tur a hre thin si lova a tap leh ngawih ngawih zel thin tih thu min rawn hrilh thin. Ka khawngaih lutuk hi ka tliak vek thei niin ka inhria. Eng emaw chang phei chuan ka ngaihtuahna te hi a kal sual ve leh thut thin a, a nupui chu then tir a, mualpho pawh huam a neih mai te chu ka duh leh rum rum thin a. Mahse, ngaihtuahna fim ka hmang zui leh vat thin. Chatuan hi keini pahnih tana siam leh duan a ni ve lova, ti hian lungdam lo tak chung chuan damchawp kan zir hi a tul dawn ta nih hi. Bawia, nang leh kei hi chu khawvelah hian rem ve thei dawn lo mah sela, khawvel tharah erawh chuan kan pahnih chauha leng dun tawh turin ka lo nghak reng dawn che nia. Lo dam tha la, him dam taka kan la intawn ve leh ngei theih nan chung khuanu khi lo dil ve thin ang che. Khawvel thar hi a awm ve thei ngai te anih chuan i awm ve lohna hmunah ka awm duh tawh lo a nia. I kiangah chauh awm ka duh a, i ke pen ruala pen ve in i ta chauh nih ka duh tawh ang. Ni e, chumi hunah chuan kan inhmangaihna kuhmum te hian par an chhuah ve tawh ngei dawn si a. A tawp ta. Lo ngaithla thintu zawng zawng te inzavai chungah thinlung takin lawmthu ka sawi e.